Chibai ule, vawiin nun kawng hruaitu atan Pathian thu mittui part ii kan ngaithla leh dawn a ni. He thu hi Lalpa nen kan inpawlna atana kan lo hmang leh dawn nia. Lalte pahnihna bung 20 changa thu hi lo ngaithla leh hmasa ila, uluk takin kan lo ngaithla dawn nia. Kir leh la, ka mite hotu Hezekia hnenah sawi rawh. Lalpa, i pu Davida Pathian chuan heti hian a ti, I tawngtaina kha ka hria a, i mittui tla pawh ka hmu e. Ngaiteh ka ti dam ang chia, ni thum niah chuan Lalpa inah i han kal ang. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Lalte pahnihna bung 20 chang khat leh chang 11 inkarah hian Hezekia dam loh thu kan hmu a. Hemi chungchang hi Zawlni Isaia bung 38 chang khat leh chang 22 inkarah hianin a kimchang zawkin kan hmu bawk a ni. Hezekia dam loh lai vel hi hriatchhian a har viau mai a, amaherawhchu Jerusalem chhanchhuah thu chang ruknaah a sawi lan avang hian BC 701na vel a nih a rinawm ber awm e. Lalpa chuan a chhiahhlawh Hezekia thi mai tura inngai tawh, I thi dawn a a tih ngei hnenah khanin heti hian a tawngtai chhanna a hrilh a ni. Lalpa, i pu Davida Pathian chuan heti hian a ti, I tawngtaina kha ka hria a. I mittui tla pawh ka hmu e. Ngai teh ka ti dam ang che, a ti a ni. A van ngaihnawm em ti rawh u. Natna tuar mek tu tan hi chuanin he thu hi a van ngaihnawm dawn teh lul em. Nikum 2023 August ni riatah khan tawngtaipui tura ngenna ka dawn te ka han ziak chhuak a, mi 41 lai mai an hming kha a lo intlar a. Vawiin chu ka han hai chhuak a, a list zingah a hmasa berah he devotion mi lo ngaihhlut sak a, khel lova Cancer Hospital atanga lo comment ve hram hram thin te i tlau cancer natna ina a tih buai te. Tin, Pi Lalchhankimi leh a pasal Pu Kelawmzuala an nupa a cancer natna ina a tlak buak te kha an list hmasa zingah a lo lang a, vawiin chu ka rilru a thar hle mai a, enge kan dinhmun ni ta zel ka hre ta lo va. Tin, natna hrang hrang nei te, zu leh ruihhlo avanga buai te, rilru lam natna anxiety te an hming ka lam seng lo. Engtin nge kan awm zel hlawm ka hre thei tawh lo. He devotion ka buatsaih lai hian rilruah an rawn lang thar tlat mai. Tisa a awm kan la nih avang hian natna hi chu kan tawk kum tin dawn a, kan kawl thum zel dawn a ni. Hei hi mihring a bet tlat a nih avangin kan pumpelh thei bik lo a ni. Hei hi mihringte min tihrehawmtu tak pawh a ni awm e. Thiante u, tukinah hian natna, insawiselna, bawrhsawmna ina a bawhbuai ve reng thin te in awm tih ka hria. A thente phei chu natna dam thei tawh lo te pawh inkawl mai thei. Kan inenkawl a, sum tam tak a liam a, a hau tak si. Inenkawl lo thei si lovin kan awm a ti rawh u. Bawrhsawmna hian min ti re thei a, kan khawl sa kan thawh chhuah sa a ei zo zel a, kan rum pui a, kan re theih pui a, mittui vawi duai lo min tlak tir thin a ni. Vawiinah hian rilru dam si lova taksa dam te, thlarau lam dam si lova taksa hrisel fu si te pawh kan awm mai thei. Tumkhat chu doctor an vuina ah ka tel ve a. Aw damlo te enkawltu kha ruang chu lo ni ve ta ringawt mai si a, mihring lamah hi chuan beisei chhanna famkim hi dawn tur a van awm lo em? Tidamtu Lalpa hi kan van mamawh tehlul em ti rawh u. Henry Martin-a khan a damloh hnuhnun ber tum khan heti hian a sawi a ni. Ka natna hi chu a awm reng e. Engah nge ka phun nawi ang? Chak lohna te, hlauhna te leh natna te hian a ngel te ka tana thawk reng tute hna an siam sak a ni. He ka natna leh ka bawrhsawmna hian vantirhkoh rual hote hna a siamsak a ni, tiin a lo sawi a. Natna leh rumna karah Lalpa thatna avanga lawmna mittui a biangah a luang thung a ni. A van ropui em ti rawh u. Lalpa chuan mittui nena a lama tawngtaina vawi tam tak neitu Hezekia hnenah khan, I tawngtaina kha ka hria a, i mittui tla pawh ka hmu e. Ngai teh ka ti dam ang che a ti a ni. A van ngaihnawm em. Tukinah hian thian duh tak, i natna leh i lungngaihna te, Mittui nen Lalpa lamah i aw han chhuah thar leh teh. Lalpa ni au aw hre rawh se. I natna a tidam thei a, a nih loh vek pawhin i natna i taksa a hling la kawl reng chung si khan i thinlung, i rilru, i thlarau damna a pe thei che a ni. Na reng chunga lungawina te, na reng chunga thinlung damna te, Natna tuar chunga thlarau damna chumi avanga lawmna mak tak te hi tuar reng chung hian Lalpan a mite min chantir thin. Chu chu kan vai atan hian a pawimawh em em a ni. Vawiinah hian mittui tih part tu kan zir mek lai hian mittui hian chhan hrang hrang a nei thin a ni. Vawiinah hian lungngaihna avanga mittui, hrehawmna avanga mittui chauh ni lo, lawm avanga mittui te, Pathian thatna leh khawngaihna chiang zawka kan hmuh thar lehna tur atanah te he thuchah hi Lalpan malsawm sela tih hi ka duh hle mai. Vawiinah hian damlo zawng zawng te, natna ina tlak buak zawng zawng te in zahin Pathian khawngaihna in lo chan theihna turin duhsakna ka hlan cheu a. Theihtawpin in tan kan lo tawngtai zel dawn a ni. Lalpana thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu. Hei leh chen hi he rawngbawlna hi nangman min hruai tawh a. Kum thum hmel kan hmu ve dawn ta reng mai. Hemi chhung hian Lalpa i mite vawi tam tak i lo pawl tawh a. Tukinah hian natna ina tlak buak an serious dan pawh a inchen lo vang. He thuchah ngaithlatute zingah hian chutiang anga bawrhsawmna ina a tih retheih leh a tih rum, an mittui vawi duai lo a tih tlak tir a, a rum tir thin te an awm a nih chuan Vawiinah hian i hmingin Lalpa mal ka sawm a, an natna chungah nangmah hi Lal i nihna rawn inpuang chhuak leh la. Lalpa, he taksa thil thleng zawng zawng i thil siam chunga thleng hi nangmah i hria e. I duh chuan i tidam thei a ni. Khawngaih takin heng Lalpa i tihdamna mamawhte hnenah hian nangin damna rawn thlen la. Lalpa an rinna tih chak sak la, i khawngaihna changtu an nih theuh theihna turin taksa rilru thlarauah nangin rawn tuam dam leh hlawm ang che. Nang chu khawngaihna khat kan nihna anga min thungrul ngai lo va, misualte pawh khawngaihna thungrul thin Pathian hmangaihna khat i nihna kha nangin rawn lantir la. Thinlung hliam leh na zawng zawng te nen vawiinah hian nangman min tuam dam leh theuh ang che. Nangmah ah kan rinna kan rawn nghat thar leh a, hei hi Lal Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni leh nuam leh vek ule.